Zanriah puar delh rual pahin pasaltha Sawmli te chuan an buk meipui chu an ai thap a. He mi ni hian an tapna chin chhim lam hret hi an hrut avangin an buk sualna pawh hi a chhim raih tawh a. Mahse anni pasaltha Hrangluta leh Ralthuama te ho pawh hian an mizawn kawl phawka thawm awm ang hi an hre hauh lova. Pasaltha phawka hi pasaltha ah pawh hnu leh thawm thup thiam a nih thin avangin an la tawng hlei thei lo niin an hre hlawm a. Hetih lai hian Darkula erawhin engkim hi a hre chiang tawk a, hei vang hian phawka hi zawng mithi te khuaah bak an hmu dawn lo tih hi a ngaihtuah rauh rauh reng mai a. Mahse he hun hi a tan chet lakna hun tha tur a ni tih hi a hre khiau thung a. A heti takah hi chuan midangte rilru leh a ni Darkula rilru hi a inang lo chiang hle a ni. Zanlai a han pel a, hetih lai hian chhun lama an vah hah em avangin an mutui tlang hle a. Mahse thingthu vut fim hun a han thleng chauh tihah an thlang kawrte thim zetah chuan thawm a rawn awm a. He thawm hi Darkul leh Pasaltha Ralthuama te chuan an lo hre nghal mai a. Midangte erawh hapui thial bup bup khawpin an la hnar tui nasa mai a. Heti an la muttui hle lai hian Darkula leh Ralthuama te hnar hi sapui rim ti deuh ngur chuan a rawn verh hak hak bawk a. Darkula tho chhuak hlawt chuan a thal ngul chu a han lek nghal vah a, a kel sirah lah a milu lak chem chu fual hnalh a inthen lap lap bawk a. A hnungah Ralthuama pawh a rawn chhuak thla ve tham tham bawk a. Ralthuama hian midangte chu a rawn kaih harh pah avangin an rawn tho chhuak ve phak phak bawk a. Rei lovah kawrte thuk thim zet chu an zuk thleng a, hetia an thlen rual hian kawr hi bihchian tumin an insem darh nghal sang sang a. Mahse hetah hian zan thim tlat hnuai a ni bawk nen Vawngkawn tlangval rual te hian thil an tisual chiang hle a, Keipui hian a hma atang tawh a lo veh lawk avangin rawn zuan chhuah zuaih pahin an zinga pakhat chu a hap er nghal ngawk mai a. He pa er ngawk lai hi midangte lain an hmu chiang lo hle a, a hrawk takah Keipuiin a hap thawihna avanga ṭe pawh ṭe chhuak thei lova a thaw ri nghal hruam hruam thawm avang chauh hian ani hi a che sual tih hi an hre deuh chauh a ni ber a. Heti an zingah che sual an awm tih an hriat takah hian Keipui hian hmar lamah a tlan thlakpui zui daih mai bawk a. Hetah meuh hi zawng pasaltha Hrangluta leh Ralthuama te thinrim rak thawm hi a ring viau mai. Darkula liam zauh chu midangte chuan an zui nghal huk a. Hetia thim zingah dap chawp titia thenkhat te an tlan lai hian Darkula leh Hrangluta te Ralthuama te ho hi chuan mi bik an nihna hi an hmang tangkai hle a. An mit a fim bikna mai piah lamah chhun lama an kal tawhna ram chin an chhinchhiah diam tawhna hian an tan chet a ti awl a ni ber a. Anni pathum hi midangte hian an um titih deuh tawh a. Rei vak lovah Darkula chuan ruam thla laia lui te a zuk thleng a. Hetih lai hian a hnung deuhah Hrangluta te ho pawh an rawn tlan ri thla sat sat hlawm a. Darkula hian keipui rim hi a hre leh vuai thin a, mahse Darkula hian he hun hi remchangah hman a duh avangin keipui hi chuti takin a ngaihsak zui lo hle a. A chet danah erawh keipui luhna zawn hi a tin zawn ngat tho va, mahse a hnung lam atanga rawn tlan ri sat sat lai te zingah an val upa emaw, Hrangluta leh Ralthuama emaw, Pathlawi Khawchhawna emaw te hi lo thah ngei a tum leh hle tawh a. Mahse keipui hi hla takah a awm lo tih hi a hre reng a, keipui hian tuna a luh thlakna lai lui te mawng thla hla lo taka lungpui kar hi tawm nan a hmang tlat mai a. A thawm lah hi Darkula hian a hre reng tawh a, mahse keipui hian ngeng nghutin anni ho hi a lo hmachhawn leh mai ang tih hi a hre khiau tawh a ni. Chutia ngaihtuahna a siam fel diam tawh lai chuan Hrangluta te ho ngei chu an rawn thleng a, anni ho hian Darkula hi tum hnih lai chu an rawn au nghe nghe a. Mahse Darkula hian ralpui a rel tawh miau mai a, hei vang hian anni ho hi chhang duh hauh lovin luite mawng thla a lunghmun ngei Keipuiin a mi lak ruang pawt hreta zanriah kil a tumna lam ngei chu a pan ta zawk a. Heti a reh hmak avang hian Hrangluta te ho pawh an rawn lut thuk thla zel a. Hetih lai hian Darkula pawhin a mit chu chiang theih tawp a meng fiah kalh chungin a mi duh bik te chu a lo melh ran ran reng mai a. Mahse thal emaw? A milu lak chem emaw a hman zawngin a chetna hi an hre mai dawn tih hi a hre khiau thung a. Hei vang hian a hmanraw danglam leh hlauhawm zet mai chu a phawi ta zal zal a. Hetia a inrin hle tawh lai hian keipui awmna lai lah a zuk hnaih hle tawh a. Mahse keipui lakah hian a inven a ngai tih hi Darkula hian a hei lo chiang viau mai. Darkula chuan luite kam chhuah lam lunghmun insir khupna chu tlak lamah a han pan leh zo va. Hetih lai hian Hrangluta te ho pawhin lunghmunah hian keipui hi a tawm tih hi an rawn hre tawh ngei a. Hei vang hian an rawn ve danah pawh an rawn fimkhur hle tawh a. Darkula lain lungpui kar hrang hrang te chu bel kualin keipuiin a khawih lohna lam turah a lut kual zauh zauh reng a. Hrangluta te ho hian Darkula hi an rawn au ngam tawh hauh lo va, a nihna takah chuan Darkula an hmu mai lo pawh hi Pasaltha Hrangluta leh Ralthuama te phei hi chuan an rilru takin pawi an ti teh chiam awm lo ve. Darkula chuan Keipuiin inphen nana a hman thlam tiat tiata lian lungpui panga lai insir khupna chu thawmdim em emin a han lawn chilh a. Hetia keipui tawmna lungpui insir khup chung lama a vah kai hnu hian Hrangluta te ho rawn insem darh thla mek pawh chung lam atang chuan a en khiau tawh mai a. Mahse helai luite hi ngawpuiin chung lamah a khuh thim zual hle a, tuna Darkula a kaina lungpui phei hi chu a chunga bawk titih tawh Darkula hian a zar hliahtu ngawpui thingzar rawn uai kur thla hmuau te hi a ban phak titih deuh thaw a ni mai a. Hei vang hian a tawmna lai lungpui chung hi a him hlein a hria a. Chu mai bakah keipui rawn veh hnai mektu a hmelma te hi Darkula tan hian a mit a fim tha bawk nen lo hmuh hi a har lua ta lo hle a. Mahse anni ho zingah hian mi duh bik a nei a. Chung mite chu keipui a thawh chhuah ruala a khawih an ngaih avangin keipui rawn zuan chhuahna lai tur hi a ngaihchan a ngai tlat mai a. Hei erawh a ralrel finna hian a lo ngaihtuah lawk tawh thil a ni a. Hetia keipui chet la tan chhana amah thup nan keipui kut thawh anga a chet theih ngei hi a ring tlat a ni. Hrangluta te ho rawn chet thlak danah chuan anni chuan keipui tawmna lai chu an rawn hre ngei tih a hriat hle a. Anni ho hian luite tui luanna atang te Chhim ep atang leh chhuah lam zel atang tea an rawn veh avangin lungpui kar vela an rawn tawlh hriau hriauna lai hi Darkula hian a lo hmu kim titih deuh thaw a ni ber a. Mahse keipui tawmna lai ngei bawk titih a kun hniam zet chunga a awmna lungpui ngei an rawn veh hnaih hle tawh lai hian keipui hi a che chhuak duh hlek lo mai a. Hetia a ni a tawm ping chul reng hi Darkula hian a kut hnu hriat ti awlsamtu a ni ang tih a hlau ve lek lek tawh a. Mahse a han insiam rem leh hret lai chuan a mi duhte zinga mi an khaw pathlawi khawchhawna ngei chu midang panga te nen a awmna atanga hnai zeta awm thingzung thlar karah chuan an rawn lut thla ta dan dan hlawm a. Hetih lai hian an piah maiah hian Hrangluta te, Valupa Denglinga te ho pawh an rawn tla thla hnai tawh hle a. Ralthuama leh a mihruaite lah chuan chhuah lamah an rawn veh chilh ve mek tawh a. Hetah meuh hi zawng Darkula chuan tute zawn ber chu nge keipui chuan a rawn nawr ang tih ngawt chu a ngai chang ran tawh a. Hetia a tan ruk hle tawh lai hian a vawm vir pawh a lek tle kual zauh zauh tawh mai. Darkula chuan thingzung leh lungpui kar hrang hranga tawm ho te chu a la thlek ran ran a. Mahse heti a bitum tur te che vel a thlir reng lai hian anni hovin keipui an hnaih leh hma hian keipui chu hnai takah a lo rum khum ta chher chher mai a. Heti a han rum lai hian anni Hrangluta leh an naute ho lah an tawm ping sauh sauh mai a. Mahse rei an insiam rem hma chuan keipui ngei chuan phe zuaih khawp a chakin thingzung thlar kar bela tawm an khaw pathlawi khawchhawna te ho chu a zuan ta ngei a. Hetih lai hian Darkula la in chu lamah ngei chuan a vawm vir chu na lu awm lovin a han thlawh vung zawk a. Hetia a thlawh chhuah rual rual hian a tawmna lungpui hnuai lamah hian a zuang liam thla nghal vawk bawk a. Hetia a zuan liam thlak lai hian patling pahnih lai ṭe thawm hi a khawk ri ruah ruah mai bawk a. Heti chung hian ṭum hnih lai chu silai a puak dawp dawp bawk a. Mahse hetia silai puak dawp dawp karah fei thlawk ri leh thal fang thlawk ri te a vung zawk zawk lai hian keipui hi an kap fuh mang lo nge ni? Chhim lamah a liam chho thuai mai niin a lang a. Hetia a tlan liam lai hian Darkula pawhin pathlawi tawna te ho tawmna ngei kha a thleng hman reng tawh a. Hetia anni ho tawmna lai ngei a thlen lai hian mi pahnihte chu an lo tlu hlawm reng tawh a. Midangte erawh kha chu hlate khuaah an tlan darh ta nge ni? Khawchhawna bula tawm ve midangte hi chu an lo reh duak tawh a ni. Darkula chuan hliam tuara tlu reng te chu a han chian a. Hetah hian a thil tum kha a fuh hle tih hriat zetin khawchhawna hrawka a vawm vir lo bur tlum deuh thaw chu fiah mang lovin a han dap hmu thuai a. Hetih lai hian pakhat zawk lah chu keipui khan tlanpui lo mah se a hap fuh hle a. He pa hi chiang taka a thih tawh avangin khawchhawna zawk chu a han pawtsawn leh zauh va. Chutah lungpui phen deuh laiah khawchhawna chu a pawhsawn hnu chuan a vawm vir chuan a hrawk te chu a han tai thler leh hawk a. Hetia a hrawk a pir thler sak vel lai hian a lu vun te pawh chu hmun thum velah a lu ruh thleng rawt rawt khawpin a pir thler sak leh ta kawk kawk a. Hetah meuh hi zawng pathlawi khawchhawna hi a lo la thaw faih faih chungin a zal nghal hnawk a. Chumi hnu chuan midang tlan darh ta te chu auhkhawm pahin chhim lamah a liam e tih leh chhak lam hreta tlan chu a han rual zauh mai a. Hetih lai hian midangte pawh khawchhawna te tlukna laiah khan an rawn tlan lut sap sap tawh a. Anni ho an tawmpil lai hian Pasaltha Tananana zawng Hrangluta leh Ralthuama te chuan Keipui hi engemaw chen chu an lo han um thung a. Mahse an zingah hliam an awm tih an hriat hnu hian an rawn let leh a. Hetia an rawn let leh lai hian Darkula hi an hmuh hman hmain a lo put bo leh hman chiah a ni. Hrangluta te, Valupa Denglinga leh Ralthuama te hovin an khaw pathlawi Khawchhawna leh Buaia te ruang leh rengna lai an rawn thlen lai chuan Darkula pawh a leh luh ve leh hman chiah a. Hetia nalh lutuk tak maia a han hel hnua thawm nei hlek lova a han leh luh takah meuh hi zawng midang te pawh an rawn lawi khawm nual tawh a. A seh hmasak ber khar a ruang lah keipuiin a luhpuina lungpui hnuaia zuk entute hian a lu leh a nak thla te, a bawp lehlam filh rul tawh tih loh a tisa leh a ruh dang an rawn khawm tel ta hauh lo mai a. Hrangluta chuan au tuar pahin rang takin mei la kai teh ang u khai. Kan thapui che dan kha a lo man ta riau nge ni? Tlangval pathum laiin kan thih phah ta mai hi zawng a zahthlak dawn dawn hial e ka ti. A ni intlan puar teuh tawh kha zawng han chhui zui pawh ni ilangin kan nang mai ta awm lo ve, a ti ringawt tawh mai a. Chutih lai chuan an naute ho chuan mei chu an han chep thuai thuai a. Heta mei engah ruang pathum ngawt an han ensian lai hian Darkula pawh a ding ngawi ran reng mai a. Anni pathum hi sapui hian a khawih ngei e tih loh rual an lo ni lova. A seh fuh leh tak Bawia lu hi a keh bakah khawchhawna hrawk hi a thler peh vung mai a. Chu mai bakah khawchhawna lu hi hmun thumah a lu ruh lang var pak khawpa a thler avangin keipui hian a kal pah chiang hle tih hi an hmuh dan a ni hlawm a. He an ngaihdan an sawikhawm lai hian Darkule erawhin a chet dan nalh zet kha a ngaihtuah let rauh rauh reng a. Mahse hetia ruang pathum ngawt a chhuah leh tak avang hian Hrangluta te, Valupa Dengling leh Ralthuama te ho hi tha leh mai zawng an har ṭalh tawh ang tih hi a hei hauh lo a ni. Sar thi an nih miau avangin ruang pathum te chu an han phum nghal sawk sawk a, an thlan chu lungtum tam fe a an silh hnuah ro an han rel zui leh nghal a. Hetia an han inrawn leh lai hian khua pawh a rawn var a ni titih tawh a. Pasal tha Hrangluta hian keipui hi chhui leh ngat a duh thu a rawn sawi leh ngal ngal thin a. Mahse kawl phawk lah a hnai reng nia an hriat tawh avangin an awm a nuam lo tlang hle tawh tlat mai a. Hetia an naute ho ral khel riau tawh avang hian Hrangluta te ho hian an chet dan thlak zai an rel ta zawk a. Heta an rel dan chuan khaw lam atangin tlangval dang an lo chhuak tawh tho bawk anga tiin hmar lam hretah sawn leh ila tih te. An thlen chinah tlak lam ruam leh tlang inpawhna lai te chu zuk bih kual an rawt ta a. Hemi hnu hian muang lovin tuk thuan an han rel a. An thlen chin chinah heti an chet zel mai loh hi zawngin an tan hian remchang dang a vang riau tawh tlat a ni. Darkula chuan a hmelma dik tak te chu a phil tan ta ngei a, hei ngei hi a tum leh a vei ruk ber mai. Kha chenah hriatfiah duha a rilru a sen em em na kha a ni reng a. Mahse sawi fo tawh angin a nu leh pa te thihna inhnamhnawih hi an lo tam hle a ni ber a, hei hian a tan pawh fimkhur a ngaihzia te, englai pawhin a tawng leh a khawsak dan zawng zawng lah a inven hle a ngaihzia te a hriattir khiau reng tawh a. Mahse a finna leh a ralrel thinna chu a la hmang tangkai zel a. He a duhna hi a tih hlawhtlin a, a nu leh pa te phuba hi a sut kim hunah erawh zawng an hnam lusei pasal tha te zingah pawh amah anga mihring that tam hi an awm lo tawp ang tih erawh a ngaihtuah nasa ve hle a. Heti chung hian a nu leh pa te thisen phuba ruh nan hian khawkhat lal meuh pawh thah ngai ta mah se Darkula hian a that mai dawn a ni tih hi amah ngei hian a inhre chiang tawk viau a ni. Pasal tha Hrangluta leh Ralthuama te, Valupa Denglinga te ho chuan buai rukna an nei tlat tawh a. An ni thian dun hian an chunga thil thlengah ruang pali ngawt a chhuak ta der mai hi hlauhthawnna lian tak an neih phah a ni tawh ber a. Hei hi ngaihtuah pawh an ngaihtuah nasa hle a. Hetiang khawpa tum khat vah chhuahna thihna a thleng nasa mai hian an ngaih pawh a ti tha lo hial reng a. Mahse pasal tha an nia. Chu mai bakah an khua leh an lalte tana thil tha zawk thlen saktu tur nia an inngaihna avang hian an thil tih hi bansan an tum lo hle a. Rei lovah khua a rawn var chiang a, hetia an khaw hawi a zawh takah hi chuan hmar lam hawiin tlak lam hret pan deuh siin an chhuak thla ta a. Hetia an han chhuah thlak hnu chhun lai velah hian ruam pakhat hmunah thawm eng emaw hriain hriam nen an han inring nghal thap a. Hetih lai hian Darkula erawhin an mizawn kawl phawka ber hi a thi tawh tih a hriat miau avangin heng thawm rawn neitute hi ral dang daih an ni dawn em mawn chu tih ngaihtuahna lian tak a nei ru riau mai a. Hei vang hian rang takin Thalngul kuai sain a inring nghal hle a. Heti an insem darh nghal vek lai hian midang zawngin kawl phawka zawnin an zawng an inral tute emaw chanin a chang thung an thil veh hi a inang lo hle a. Heti lai hian an thu kal tawhah Hrangluta leh Ralthuama te, an val upa te hian kawl phawka chu an hmuhna hmun hmunah kahhlum nghal mai an rawt tawh bawk nen tunah meuh hi chuan tute pawh hian thawm awm hlek hi chu hriam nen an tin kual nasa thei hle tawh tlat reng a. Hei hi thil tihawm tak pawh a ni a, an ngaihdanah Kawlphawka hian an khawmi pawimawh tak tak a thah teuh tawh bakah an zuk zawnna ngawpui hnuaiah hian an mualkil fapa te pahnih Taimunga leh Chalsata te kha a that ngei nia an hriat tlat tawh avang hi a ni ber mai. Pasal tha rual tih takah an chet vel dan pawh an fimkhur hle a. An vai hian mi sawmli tling chiah tawh lo mah se che khauh tham khawpa ram vachal rual an nih avangin an thawm hriat pawh hi an hlah lo tawp ang tih hi a hriat theih viau a. Tlem tlemin ruam thuk zawk chu an pan thla hret hret a, Darkula lah sir chhuah a lam deuhah a tawlh kual harh harh reng a. Rei vak lovah ruam chu an lut thleng a, hetih lai hian an thawm hriat pawhin chhim lam chu a rawn pan ve hret hret a. Chutia an ve uluk hle lai chuan an zinga pahnihte chuan thalfang chu an thlah ta zawk a. Mahse heti anni pahnihin thalfang an thlah vung zawk lai hian in hriam la thla thuai teh u khai tiin Darkula chu a rawn au ta that a. Mahse he mite pahnih hian ruam thim kara mihring phe zauh chu an lo kap hman tawh tlat mai a. An mikah pa lah hi an awmna atangin pen za bawr vel lek a hla a awm ramhrui leh thingṭiak kara rawn tawlh chho a nih ve tho avangin an rinkah a ni deuh ber a. Mahse heti chung hian an kap fuh ve ve ngei a, he an mikah pa hi a rak nghal thawt avangin thawm dang pawh a tam nghal hle a. Darkula lah in tum hnih lai avin thal thlah rih lo turin a rawn ti leh a. Heti a au leh hnua an khawpa ram vachal Pu Khuanga leh a kawite an rawn tlan chhuah takah meuh hi zawng a hma lawka thal thlahtute pahnih chu an meng kawk kawk tawh mai a. Hrangluta leh Ralthuama te pahnih lah an ding ngawi reng ringawt tawh mai a. Ani Pu Khuanga hian an nau tlu reng hi a rawn pan hmasak nghal ber avangin an inkap palh ta tlat hi pawi an ti em em mai a. Mahse thil kal tawh chu siam that theih a ni tawh lova, a hma lawka Darkula chet dan te avang khan tute pawh hian phawka chu kahhlum turin thupek an dawng vek tawh bawk nen he an hun tawn ngei hi thil awm thei a ni tlat reng a. An mikah pa lah hi a dam khaw chhuak leh a nih pawhin thapui a la zui thei mang tawh lovang tih a hriat hle a. He pa hi a nak tawn tawnah thalfang a luh avangin a ban te chu a zawi hnuang mai a. Hei vang hian Pu Khuanga meuh pawhin a kaptute hi a kam khat hial a ni. Thil kal dan zawng zawng te chuan Vawngkawn khaw pasal tha te chu a ti hlauthawng hle tawh a. An mi kahpa Thangkhuma hi a la thih mai loh avangin khaw lam panpui thuai lah a ngai dawnin a lang reng tawh a. Hetia an intipalh hi a pawizia lah an sawi an sawi hlawm a. Mahse anni rawn kal thar te hotupa an khawpa Pu Khuanga chuan fim takin a han enkual a. Ani Kawlphawka kha a chet dan a ro va em mai a, heti ralmena kan meng ta hi a mawh lo ve. Thangkhuma lah kan hmahruaitu a lo ni chhap nen kan inhai ta mai hi thil awm thei tak zawng a ni tak ber hi maw? Keini lamin phawka hi thah ngei tura thupek kan dawng tawh a. Nangni lam la inkhilai kham chunga a chet dan avang khan thah nghal ngei turin thu in lo ti thlu ta bawk si ah khan thawm awm hlek te kha zawng a ni phawk a thawm hriat a hriat mai loh zawng thil dang vaka ngaih chi lah zu ni suh khai. A enga pawh chu ni se tlangval pathumin Thangkhuma hi khaw lamah haw pui vang vang se langin a ni pawhin eng em a ti lo tura i ngai ang u khai tiin an intihpalhna chu a rilru dam zawngin thupui a rawn la kai ta a. He mi hnu hian hlang te siamin an han che sawk sawk a, Thangkhuma hi tlangval pathumin an liampui zui ta a ni. An vain mi sawmsarih bawr vel zet an ni tawh a, hetianga ram vachal rual mi sawmsarih chuang mahin ral an rel takah hi chuan Kawlphawka pawh an reh chhuah tawh ngei an inbeisei hlawm hle a. A bikin anmahni leh anmahni an intipalh te hi Hrangluta leh Ralhruama te hian an thinrim phah hle a. An hotupa Pu Khuanga lahin chet lak fimkhur a ngaih hle thu te a sawi uar hle a. Tuna an tlatna chin ngawpui lah hi sapui tam duhna hmun a nih avangin an vai hian a khawm deuh zela khawsak a tul thu te an sawi ngun viau va. He an rawtna hi Darkula pawhin a ngaihtuah ve ran ran reng a, a khawma an kal lai hian chet dan pawh a lak thiam hle a ngai tih a ngaihtuah ve ran ran reng a. Tunah hian pasal tha hrang lut a emaw, Valupa Denglinga emaw, Ralthuama emaw te hi thah a tum tawh a. Anni pathum lo hi midang panga lai chu an zingah hian thah ngei tura a chhinchhiah an la awm bawk a ni. Tlai khaw thim tawh tak karah hmun thumah riahbuk an han sual a. Helai an riahbuk sualna hmun hi luite kam rem laiah mualte pahnih inhawlh zawmna lai takah a ni a. Mahse chung lama khuhtu ngawpui hi a chhah hle a, hei vang hian a thim em avangin englai pawhin meichhem hi a ngai dawnin an hria a. Ral vengte lah mi 30 tal an din reng a ngai dawnin an hria a. Kawlphawka hi a hnai reng nia an hriat tawh avangin an insangping ṭalh reng hi a ni ber mai. Rei lovah zanriah an han rel a, hetia zanriah an rel lai hian a ṭhente chuan therhlo i lo zawngin an buk chu an chhuahsan hlawm a. Mahse sawi tawngin khua a thim a ni titih tawh a, hei vang hian therhlo i lo zawnga vak chhuak ta te pawh rei vak lovah an rawn haw thuai thuai hlawm a. An buk hi a inhlat lo hlawm hle a, lungthu ang deuhin inveng tawn thei vekin ṭanhmun an khuar pah a ni ber a. Hetia hmun rema an khawsak tak hnu hian helaiah hian ni hnih leh zan thum lai an cham a, hetia buk ngheta an awm lai hian nitin an vah chhuah avangin an bihchin ram pawh a zau ang reng viau tawh a. Hetia an vah reng reng hian inkawp bik pathum zelin an vak darh thin a, hei vang hian ni thum lai chu Darkula hian chet a la leh ta rih lo va. He mi hnu hian an buk nghet sualna atanga chhim lamah hian an insawn chho leh a. Heta tang hian chhim thlang lamah an sawn phei ta zel a, heta an va thlen chin hi a chhim ta vai vai hle a, an khaw ram valh pawnah khaw dangin ram valh atan pawha an rawn valh phak mang lohna khawpa ril leh chhengchhia an lut chu a ni ta mai a. Heng laiah te hian hnu hma an zawng leh a, mahse Kawlphawka hnu hma hi an hmuh mai loh avangin buk sual leh a uluk zawka dap an tum ta a. Hetah chiah hian Darkula chuan fing zet maiin ngaihtuahna thar a nei leh thut a, tunah hian heng laiah hian a tan chet lak a awlsam dawna a hriat avangin anni ho hi helaiah hian an tap reng theihna turin eng emaw tih a ngaiin a hre ta a. Hei tak hi fing zeta ngaihtuahna sengin Kawlphawka hnu hma awm ang hi hnutchhiah a tum ta a. Heti lova hnu hma an hmu zui lo a nih hi zawngin tiin an hotute hian kir leh mai lah an rawt sa tlat mai a. Hei tak hi a tan chuan chet lak awlsamna lai hi kalsan mai a hlauhawm ta a ni ber mai. Mahse Darkula finna hian tih dan tur a hre chhuak hma hle a. An buk tuk lai hian midangte zingah therhlo i lo veh turin a chhuak ve leh ta a. Hetia a han chhuah lai hian an vahna chhak lam leh chhim lawi lamah te chuan rang tak takin a lut chho va, chung laiah te chuan hnu hma eng eng emaw te chu a hnutchhiah ta nual a. He mi hnu hian midangte vahna lamah an hriat loh chhungin a lut thla leh a, heta a luh thlakna lamah hian vahrit pachal chu a kap ta nghe nghe a. Rei lovah an buk lamah a let leh thuai a, heta midangte nen an therhlo lak an han puah lai hian an hotute pawh an lawm kher mai. Therhlo i lo nen chawhmeh hrang hrang inpawlh hang tham khawpa tam nen zanriah an han kil meuh chuan an puar tlang hle a. He mi zan hian ral vengah mi 30 vel an indah leh hnuah tui takin an mu zui ta a. A tuk zing takah varṭian boruak zang heih hawih hnuaiah an han vak leh a. Heta an vah lai hian a hnu hma hnutchhiahna lai velah ngei khan Darkula hian an hotupa Pu Khuanga chu a kalpui ta ngei a. Ani Pu Khuanga'n hnu hma a han hmu zet hi zawng a meng phawk nasa ta hle a. Heng lai ram pilril takah Kawlphawka hnu hma a lo awm hian a beiseina pawh a siam sak ta hle a. Mahse hnu hma hi a mumal lo hle a, hei vang hian tuk thuan bar phawt turin an buk lama haw phawt a rawt ta a. Buk an zut thlen chuan midangte chuan hnu hma an la hmu lo tih chu an lo sawi hlawm a. Hetih lai hian Pu Khuanga erawhin Pasaltha Hrangluta te, Ralthuama leh Val Upa Denglinga te chu a han be rawn a. Hetia an inrawn khawmnaah hian an hnu hma hmuh te kha sawiin a ni phawka hian chhimthlang lam khu a pan niin a lang e. Hnu hma thar ang reng zet zet a hnutchhiah nual a, chung a hnu hma hnutchhiahna lai te erawh hmun chhengchhia leh rem lo lai zel a nih avangin a huhova chet lak a har riau dawnin a lang e. Marawh chu a hnu hma te khu a thar tih piah lam a ni hawt a. Ka han ngaihruat danin khung a hnu te khu nizan lama a kalna hnu hma ngei kha niin a lang a ni. Pasal tha leh ram vachal rual te hian hma hruai ta ilangin kan hnung lamah tlangval ruh no zual te hi zawng rawn sawn ta teh se, a han ti sap a. Hrangluta leh midang te chu an hawi phawk nasa ta mai a, heng lai ram pilril lutukah Kawlphawkah a han che vel hi mak an ti zual hle a. Chu mai bakah an kal tawhna lama a hnu hma lah an hmu lo kha a ni a. Heng laiah a hnu hma a hnutchhiah tak tlat avang hian khawi lam atangin nge helai hi phawka hian a luh pawh ang tih te thleng chuan an ngaihtuah a ni ber a. Mahse pasal tha ah pawh pakhohpui mai phawka khan khan zawh dan a haihchham lovang tih hi an ngaihdan a ni ve tho va. Hei vang hian an tan hian hnu hma te hi ngei ngei a an chhuih zui zawng a ngai tih hi an ngaihtuahna luah tu lian ber a ni tho tho a ni. A tuk khua a rawn var a, tukthuan an rel laiin an naute ho chu an thuhriat te chu an hrilh ta a. Heta chinah meuh hi zawng an zavai mai hian an phur tlang ta hle a. An mizawn erawh pasal tha a nih avangin fimkhur a ngaihzia te. A hnu hma te chu a thar em avangin hmun hla takah a awm lovang tih te chu an inhrilh mawlh mawlh reng a. Hetah hian an sawi lawk ang ngei khan ram vachal zual mi 13 te chu pahnih te tea inkawp turin an han ruat a, Darkula pawh an val upa Denglinga nen inkawp tura ruat an ni a. Hemi ni hi an i tawp berna tur hma ni chiah a ni tawh a, a tuk lamah hian an vah leh hnuah an hmu leh ta lo a nih pawhin khaw lama haw vek tawh tur an ni a. Hei vang hian Darkula hi a tang ru ṭalh ṭalh tawh hle a, mahse a bitum chak ber pahnih Hrangluta leh Ralṭhuama te chu a kawp dawn tak loh avangin pawi a ti hle a. Mahse an val upa Denglinga, a nu thihna an tlangau pa nena a meizang hlaptu a kawp dawn tho va, hei hian hlah hlek lova a thal fang a thlah ngei a ngai tih hi a thinlungah a hrilh chiang viau tho a ni. Tukthuan an han bar zo va, he mi hnu hian hriam chikim nen an luh chhohna lam pan chuan an chhuak zui ta a. Hetia an chhuah lai hian che fimkhur turin an inchah ngun hle a, a bikin hmun chengchhiaah chet an lak tawh dawn avangin an mit an men hle a ngai tih te. Kal rem lo chung chung chuan a hnu hma pawh hmu se luh pawh kher tum lo tur tein an inchah mawlh mawlh reng a. Thui vak lo an kal atangin hmahruaitu tur ram vachal hote chuan hma an han hruai tan a. Heng hmahruaitute hi a hak zoh zawngin chhuah lam ep leh tlak lam epah pahnih zela inkawpin hriam lek chungin an lut ta sang sang a. An hnung deuhah tlangval rual te pawh an lut ve thuai a. Heta an han kal hlek tihah hian kawr thim thuk pui pui te. Hmun awi tak tak leh ko bung tak tak karah te chuan ngawpuiin thim ruih khawpa a khuhna karah te chuan an vak lut chu a ni ta mai a. Heti an han luh tan hlawt lai hian an zinga pakhat chu kawrah a tla sual teuh nghal hle a, a thente lah khamah te an tla lek lek chu a ni ta mai a. Hnu hma lah a lo phuai hle tlat mai a. Hei hian phawkha pasal that zia te pawh hi a lan chian tir riavin an hre tawh a. Reilovah Darkula leh Valupa Denglinga te pawh chhuah lawiah an lut chho ta ngei a. Heng laiah hian hnu hma lang vak lo mah se Valupa Darkula te pahnih hi an lut kual nghal zung zung a. Hetia an kal dun zel lai hian Darkula chuan hmun chhengchhe lam zel chu a luhpui ngat ngat a. Hetia an inzui lai hian chet a rem theihna lai pawh a zawng ngat ngat reng a. Mahse an thlang mai tlak lam hreta kal lai awr leh chhawn lai te chuan an rawn fin ta tlat mai a. Heta an inhmuhkhawm lai hian hmun awi zet chunga kawr thuk tak tak a kal riah ruahna laiah an lut zui leh ta a. Mahse thui lo te an kal leh chauh tihah kham sang em em mai hi an han thleng a. He kham hi lawn mai harsa khawpin a lo bung tlat mai bawk a. Mahse Darkula chuan keiin ka han thli thlai ta nge tih leh kham intanna lai luh chhoh chu a han rual a. Hetih lai hian a ni Val upa leh Lai awr leh Chhawn Laia te pawhin hmun rem lai an lo zawng nasa ve hle a. Hetah chiah hian anni pathum hi kham hnuai kawr leh hmun awi tak takah hian an inpensan ta thuai a. Chutah chiah chuan anni ho veh nghal zat tu Darkula chuan kham intanna lai tak Mautlawn dawn a sanga thingtuai lo kur thla dalh zar buk zeta a kai hnuah Val upa Denglinga chu a zuk hmu thei ta chiah a. Val upa Denglinga hian kham hnuaia thingṭiak bit zet zetna laiah lungpui kar velah te chuan kham pangkaina lai tur melh chuan a kun kual nasa hle a. Laiawra te pahnih erawh tlak lam hretah an tawlh ve mek a. Darkula chuan Val upa Denglinga chu a zuk thlek nawn leh a. Chutah a thal fang sei zaih mai chu a han phawi ri ta sat a. Hetia a thal ngul a kawih tan lai hian kham in tanna laia thingtuai kak pui a hnah buk zet karah hian a bawp pahnihin a inkherh tang chat mai bawk a. Chutah thawk a han la hak a, he mi hnu hian thingtuai hnah kar awng lai zawnah te hian a thal fang chu a tin zawn ta zaih mai a. Chu mi hnu chuan a tum hnih nan dak chhuak meuhin an val upa Denglinga chu a zuk bih leh zauh a. Chu mi hnuah na tak maiin a thal fang chu a han thlah ta a ni.